tran tlang la si le pasal tha ai hniara bungruk na ziak tu omte a fan ai thura chu a kukru ya valu pa te le tlang valten buk chua te tlang val le reng te chu an boy som ngal mola an har chua thei mai lo awangin khua a an zon hota ai thura le valu pa te chu ven buk a omin tlang val te chu an chan khan lama an kir le ta veka zing khovar eng moi tak chuan thing semual le a che vela thing ding lian tak tak dai na tlak hu te chu a chun tle sura van ranga te chuan mute an leng siawa ral veng tur te po in thlakin pasal tha ai ranga le a ho ten an veng ve thunga an bo ruak chu ritle ma se nu then khat te ero lo lama me I lo lamin an liam zunga ai hnera pon chulram hrutin me I lo dapin asila ya puchuak ve boka thing semual thanga ngodur khup triau lui bula in pharaduai azaw zong po aton tira tanga le lam chuak tur chuan ni khat kal zet hi ani chungo pui satin reng te tual chaina lungmak ngo ngei mai chuan ai hniara chu awak luta thingla matanga ngo chung lua chomakal vela hian lunglian em in pharduai mai hi oma amutu te soidan ain anglo veka muto ten an mu non le pon ama an mu anglo deuh zela an mu thina wangin lungmak an ti ango minga po lungmak an ti pha ta hialani then khat chuan chu lung chu athang lian thei ni in an soya mitin ngai dan tlang lon bera chuan engemo huayemo la site emotal chuan an chen chil ni in an nga yani ai hniara chu alu drill dewa Suzuki moizet hi amuta hlau mai aki chu moi ati in ait kher mai amitha chuan an lu ka chunga a hantar vela moi ati in adu thu asam kher maya ka ngei tumin asilai chu atin ko wa thitho dan le a hlat dan te a hisap fel nu chuan asilai chu lungmak ngo chuan apuak khok tarum ruma Sazuk chu azuang zoka apia chuan atlunga la Sazuk omna lam chu manmo takapanin asilai zen aso ngal sok boka Sazuk tlugna athen chuan Sazuk thitur chalchang chuan ake alo khong deta atin uluk boka Sazuk malamatangin a ira tak asilai mu chuan adeng hi alo ni ai hniara chuan Sazuk chutlo in ladawa cham tawang wanga ladawa cham zo chuan meichia moilu tukanui ri her hi a retatlat mai ahoi kual ruaya ma se engma hmu tur om silo nuiri la chu a war tolemati tur hian alanui hera chuti lai chuan rimtui em atluka rimtui ala hriat ngai lo po kha alo nam le ta che ka ai hniara chuan la si anom nge ni in a reta e khai la si te in poika khoyani chuan mi han ngai thiam thramula ka hriat lo wanga ni atilau lawa aw zo chuan nuiri chu are ta thapa thilrim tui em po chu are ngal veka ai hniara chuan makati kher mai nuiri a hriat le rim tui em te chu angai tu newa chal thiang nen dai an fan tuma rim tui deuh an hriat nen khan in angchi in a reboka an khoram le a chevela chuan la si an om ngei ni in a ring veta kola ni aliama khua athim chuan pasal tha kap zama hoin ai hner le chal thiang ate valrul som sari zet te chuan ralven na thokin chan khana an bok thapa ai hner le tlangwal pakuaten ven bu ka tang in khua an thlir ve boka zan masa ang bokin thla aeng le uaw boka khoral muang ningat sezong chu chhor thleng hnuaya chuan akop te indi rialin tlai khua anwar nge yang le suang tuan a lom nu te don lungru kan fa mol lai chuan thok le khata eng ram sang ti po hriat lo hi ring em mai hian aron ram ta ruai mai le pasal tha kap zama chu an en thapa kap zama po chuan engani ka rebik lo ative maya chuti enga tuibur muam davel a ram nu chuan are hian are le tatlok mai tlemarol thar deuh then khat tep chu an zam than der mai kap zama chuan
nau te u lau hlek su zan vak ram ri mai ani kha engtin ma min ti lowang ti in rol thar te chu a hnem mola van buk lama om ai hniara te po chuan ram ri chu an lo hre tho mai mak ti in an ngoi thapa chutia arele tak tlok nu chuan an ngai thalo tul mai zan ma salama engemaw ngu an lo nei bok nen ai hniara chuan eng po chu ni se an ngamani chuan local mol ro se thian te u lau lovin zam hlek su o ti ina thian te chu atong thlamuan ve boka in ring renga omin thil mu le riat nei in ring in mit le beng an len ngun hle a ma se engma riat tur om lovin zan lai ar khuan hun om vel an thleng ta nakina chuan thla eng hnuaya mi ron in zui dia hiral khata tangin an hmuta a ai hniara chuan zo khowal rual thin rim ron erlet tengei an ni aring hal maya tlangwal pahnih in tirin thing semuala chan khan an siama lo in ring thap turin thu an thlen ngala chan khana om te po kholam in an lo hriat theinan voi thum zet tal khuang an khong ri ve ngal kawa reirial lovin zo khowal rual te chu an ron in zui ko ngi a thing semual lu dona chuan an ding deta tlangwal som rual vel hi kalmasa a in tirin midang zong chuan an lo ngak thapa thinglam ven bu kero konga tangin mu mai theilo a an siama wangin an kalpel to a ai hniara le tlangwal pasari te chu in ring ranin an silai kausa thapin an tin ko wa to a zo kho tlangwal som rual te chu an kal zela thinglam lamin chan khan an siam na an pel po chuan thinglam wal te chu tu ma che du lovin an la ngak thapa thingsemual an pel don tre pa chuan lo let le in zo khowal rual anol puya lo ngak tu te chu an ron pole a mi tu ma an om lo ni a an hriat thu an thlen hnu chuan kalan siam le tranta a hnung lama kalten thingsemual an lut ve tran ti oma chuan pasal tha kap zama silai apuak ri tadur mai le chu silai puak ri chu in do tran na dar ang mayanita thinglam wal rual somsari zet te chuan kong ruam chunga om zo khowal rual zani zet te chu an han sai ron tak mai zong zo khowal rual te chu an thal phoka silai an ka ru ve le chuan mau fei thanem fe an siam sa chuan an kho thale ta zota zo khowal rual te chuan chei po an ti man lo ani bere an thal topa an treteng tunga ma se pasal tha soilu ta chuan anaw te chu leya bok turin ati hloma zo khowal rual te leya an bo tak veka wang chuan tu te nge nung damala om an hre thei talova pasal tha soilu ta chuan tifu a in ti man kher mai ma se a hlim reilo veilama tang chuan lungaron lum le tarui mai le lunglum hlawa ding te chu mau fei zum zet hian aron thil tlang hal zok zel boka zo khowal rual thinglam hal dar vek tum tu te chu an chan a chaw ta kher mai avatu ek chan soi ang mai mi zadon lai an tlutareng mai thinglam wal rual te ero chu tu ma hliam chete nei po an la om lowa soilu ta chuan naw te u nung tol phot mayang u ti in nung lama chuan an bok wak le ta zota thingsemual chu asana ading masa te chu ai hniara le tlangwal pasari te chuan an lo thal vele ngal top boka zo khowal rual te chu an mang ang tak zeta rol thar deuh te phei chu an tra o truo to rengani soilu ta chuan nung lama tanga lo sai tu te chu an silai rik dana tangin an tam lo ti a hrethiam ngal maya an kalna lam tura pianga an dan zel sia wang chuan apan na lai ber nung lama kal lui tur chuan anaw te chu afui mola an thei angin an kap let ve boka mi zarual zet te chu ai hniara te pariat lek chuan an kap tu seng lo ani bere pasal tha kap zama chuan zo khowal rual te che dana tang chuan an thian ven buk a tran kho ai hniara te chu puyan ngai ti a hrethiam ngal vata an tomna atanga lo chuakin zo khowal rual tlan siat tum te hnung lama tang chuan an ron bei ve ta thunga malama ai hniara ten dan tumin an lo bei boka thingsemual lam chu mi an tama wangin zo khowal rual te chuan tlan san tumin ai hniara te omna lam chu an bor na sabika
an tam hne rima karlova tlangwal ho chu an tluta phok mai ai hniara chawa bangta ma se pasal thathi sen kai athla tu te aya midang lambik ai hniara chuan tlan chia ta tum lo kher mai abula chem tlabal chu charin akut ni chuan chema hum ve a khonge keima ai hniara in che tak tengo tin zo khowal rual ron hnaya piang chu alo sat soka tu te ma chuan ton tlang lui mi a an ngai lo ani bere nunglama tangin pasal tha kap zama le anauten an nor boka kap zama po awang lai mangme ti taka a che rang boka a chem sin zum seize chuan milu ala nem le tamol mol kher mai ai hniara chumal tlat ni ma se atuan rangin akut thlak ana boka zo khowal rual zinga voi khat asa fu thole thei an om lovani tuibur muam davel anin phek nuai hnu chuan atu telam ve po ding an khat ta phar mai mi som nga vel ve bak an om to om love soilu ta chu a hoi vel ruaya pasal tha ai thurale pasal tha ai ranga te an tel velo ti a reta a phur pha kher mai amazon po avai eng duaka ai hniara po mal tlat ma se khoi fu thei anom tlat lo avela chuan ruang ain thua thip tup to a soilu ta chuan chutia mal tlat ta chu anau te bik in phek nuai po a abula chetla thin ho chu huin ai hniara chu an ron thlur bing tarenga chutia ai hniara an thlur bing chu kap zama chuan alo mutlat mai chal thianga huin ai hniara puitur chuan an ron thlur bing ve ngal boka soilu ta chuan walrual te chu awin kap zama te tranna lama bor tur le ai hniara an be chunga thinglam walrual te lodang turin a ril hloma anaw som rual zat chuan ai hniara chu an din hual boka soilu ta chuan ai hniar in pelawani chuan ilu kala nge yanga yang ativot raya ai hniara chu a then suka mei chepon fen feng tok le ka doi zep ma hian ka in pe mayanga mo soilut zanina hian ilu kala nge yang alo ti ve khau mai soilu ta naw te huang na chunga chuan an in ve ta theu mai le soilu ta chuan a chem hriam faran chuan aron sat ta zota ai hniara chuan rang lu tuka in dangin a person zau boka a hual tu te ban pha ka awm chuan an lo vai vung ve ngal fur boka tlem te in an hual zim hriau mai le ngal hual zim ze labo ropan tumani ti ai hniara chuan a hrethiam ve ngal maya soiluayan fim khur takaron beile chia chu a chem lo khak leu zuain zo khowal telama chuan anam ngal soka tlangwal avanek boilai chuan ai hniara chuan a hnung lama mi te chu le hoi thutin a bo ve ngal boka chu hun reilo te chu a man tangkai lo chuan atan dam chua ol sam don tlat lovani tlangwal ho om zona chuan a chem chu avai zoka tlangwal ho hnung tol le person zau te in rin le ma chuan mi te aya atruan ran na mang tangka in tlangwal pahni ngala tak chuan a chok ngal moka midangin ron sa an tum lai tak chuan leya alum tola an hual na pon lama chuan alum chuak ta daya soilu ta chuan tuna than ngal ro ativin tuara tlangwal pathumin sa thluk top tumin arualin an ron sa ta ai hniara chu tong khat vela hla a hnung tol deta zo kho tlangwal pathum chemin asa thel rual chuan hnai le ngal thutin tlangwal pathum ngong zona chuan a chem chu a han vai vung le ta ngal zoka tlangwal pathum ta chu an ngonga tangin thisen alo chuak ngal truama tulu ma bung lo ma se dam chuak le tur chuan mihring ti thei pi lamangai to nge yang soilu tale anaw chuam bik panga te chuan arualin an ron saron ve ngal zata ai hniara chuan a in veng zo don lo ti hria in a hnung lama chuan a zuang son ngal vata ai hniara zuang son ron hnai masa tu tlangwal pahni te chu an dul zona kun chungin alo sat sen le ta duai mai ma se adin chua a in siam rem le lai tak chuan soilu ta chemin aban veilam ban bula vunpui chat thot khopin aron sat thoi thuaka a thi du phian le ngala tlangwal pahni ten aruala an sat le chia tia soiluaya chuan a sat vele te ngal boka
ai nia ra chuan tlangwal pahnih te chem chu a kham phei zawng a lo sat tlevin a chemalak let zawng in an hawng zona a hloi le ngal zata tlangwal pahnih te chu an ang bora an ka atanga thisen chuakin an let ngal topa ai nia ra po soilu ta chem chuan a hliam le tatlat mai a oma chuan saipir khap chen zet hian vunpui chat lo devin akak duaya soilu ya chuan kha o keima zo kholal thang manga pasal tha soilu ta kaninga ye ti in ai nia ra chu asat ta buana ai nia ra chu lo thle zawin soilu ta khupa a lo tlo khal le ta zaw mai soilu ta chu atlu thela chu a chat buai lai chu in ai nia ra chuan soilu ta ko kia tak chuan a chem tlum mok khopin asat ta zot mai soilu ta chu a thing thi noka atlu le ngal topa ai nia ra chuan soilu ta le anaute atuk zal nu chuan kap zama te lam chu a hoi zoka kap zama te po chuan an ron nor tlang thuak to mai hi alo ni a zo khowal rual ten ai niaran soilu ta athat ti an riat chuan an zam cheta kher mai mani sahim na zongin an tlan cheta veka zo khowal rual tubang somthum rual velte an tlan liam nu chuan pasal tha ai thurale pasal tha ai ranga te po an poltenen an ron thleng ve chi a ai thura chuan e khai kan ron tlai che hle ni mo in lo zo man vek tlat mai in cherang om kher mai ka ti in thiam lo deuh hian aron ti a pasal tha kap zama chuan lo chon vatin tlai la lo ve kan van nei siamin kan zo khua te chuan min in thiar filim san ma hlawa alo ti vara ai ranga chuan kan tel lo po in zo khua te chu in nor let ne khop mai hi mo in huaisen kher mai in leta tam an ni om sia alo ti ve boka zan thil te ani awangin ruang an seng hoi zo chuan kholama hobik om lovin tlangwal panga chau lal hne na thu thlen turin an tir ho a midang zong chu thing semuala chuan an mu hadam ta hloma atuk jing khuwa alo war chuan khuwa a an chho dia pasal tha te le lal upa te walu pa te nen lam chuan an kal zel dan tur ngai tu in ropu yan rel ta a reitok fangan soi ho nu chuan lal rang chuan a chuan ka upa te le ka pasal tha te walu pa te in zara in rem ruan na le in thorim na awangin tuna chuan kan mel ma te kan le theiri ani a ma se tuklo kholal thang chi na khan asiruk la in min ron be tum nge karinga ama ai khan kan film khurzual angai don ani tin zo khuaten en hian u naw kan ni thin kha tuna an siat lai hian in rem thu soipui ta jok maila leido nei khuwa ni reng ai chuan a tha in ka hria a enge in ngai dan le ti in angai dan chu a soita a ai thura chuan kan lalpa nge angil nein aro rel na hnuaya a minga upalo ni vengot po hi a hadam thlakin a thlamun thlak thin te kan lal berin in rem puya du chuan keipo tha ka ti viave aron ti ve boka midang po chuan tha an ti thu an soi ve clear boka lal rang chuan a chuan ole chutia ka pasal tha te le upa te walu pa ten tha in ti tlan chuan tu te nge zo khuwa chuan kalanga rem thu han soi pui chu tu mangle tui bonu aru thei to lo ang bokin an wal rual telu kan lanual to sia an lo thin ur viau theya an lo lom viau po ani thei thowa maro chu palai kal tur chuan chal chang ve deuh takni angai nge yang le atile bau bawa upalian shima alo tong suak ve ta lalpa eng kan ti ve theya zenga ni lowa lo soi ve chen po hi thil nuam le moi po ni zo zain ka helo maro chu a minga kel chal chan han chan ta ka chuan i bo puingot thu la va om su ke ka lo ngai dana chuan pasal tha pathum kan neya an zawa ya kalero tha ka ti hlek lo engemo pal thleng thula pakhat tal khuwa omanga yani tin ai nia hi pasal tha te hnung dol zo zarani to a ani po hi a thian chal thiang anen kal ngei se tin upa pakhat talan kal lo chuan thupui lapui vai tur an ni si a upa ni bok pasal tha ni bok ai thura hian ho ta se dule upa tlang ru makal ve bok se enge in ngai dan le
ati chuara lal rang chuan a chuan a thaviu takang pasal tha te a chuan tu te nge kalang le pasal tha ai thura ero akal nge yangai si a ati zom zata upalian shima chuan lalpa luchum ban chum huama kalangai dona midang kal ai chuan thinglam tan chuan ka fapa kap jama kal ro se atile a lal rang chuan a chuan upalian shima nge alom om thine khuale tuite tan in thanem pa fa thin mang take o ani chuan upatlang ru male pasal tha ai thura hovin pasal tha kap jama le ai hniarate chal thianga te kal ro se o ati thum tapa atuk zinga kal turin thu an titluta a zo kholal ina chuan lal thang manga thin rim chu hachang thial bap hian aveiton seka karam ka sa phela naute du takin ka duata ka khomi le sa ang main ka ena min thungrul na chu a khatal tal hle mai lo ngoi tak ro lal thang manga poisoi hlau om zia hi an hredo na lom ti ina upa te ma chuan a in vau pung na samaya chuti lai chuan lal ina lu dil thom an ria a tlangau pana han chiu au chu arak ta teng tung mai lal le upa te chuan an en thapa lalin chunga chuan pasal tha chal hlira aron pen lu thewa lalpa tuklo lal thang chi na chuan ka fa palula tu le an lallu ka du e ti in an val rual mi zanga zet aron tira pasal tha te nen pona son an ding thape zolpon du lova thinglam pana kalngal antuma tlangwal kongkong mu tu tur an mamo e ti in lal thang ma nga chu a ring ngal zunga lal thang ma nga chu pona adak chuka tuklo khowal rual tele pasal tha te an lo tlim mur a mu chuan alom kher mai ading pe u la tuklo pasal tha te le wal rual te u in mel mu tluka ha dam thla khi tu na kan din huna hian a om love nimin lam khan kan wal rual te thinglam run turin an fe chuaka tlangwal som thum chawan ron kirani nangni ero atamin in tam hne don shima maro chu film khurna va lo ula basanga mangam ngot chi an nilawang kongko mu tu tur che u chu pasal tha chal hlira hini mai se anauten en hian anzui don che unia ati zom nga la tuklo pasal tha chuan vor chal bura chuan a thalom zo khowal te tha kan mamo lova an khokong min ko mu mai turin ka ti ani thinglam chu mai va pa kan chanti rang tuklo lal poisoi chu thina ani kalngal kan du e in pasal tha te chu hantir ta che ti ina chapau al kher mai lal thang ma nga chuan pasal tha chal hlira chu tirin tuklo wal rual zanga zet tenen chuan thinglam panin an liam le ta nga la thinglam le zo kho in rina an thlenin chal hlira chuan helai hi thinglam te ne na kan in rina chu ani a heta tang hian rei kalani to lawang engkimin ruah man fel sa thlapa that karinge ti in pasal tha chal bura chu a hrila pasal tha palian zet chal bura chu hoivul vulin a that chu tuklo wal rual zanga zet tan chuan ruah man na dang angai ka hrelowe mani ma mi theu kha tha turani mai an pasal tha ai thura an ti kha keima na lu kalang tin kan lal fapa sang beralu la tu po kha keima nge in alu kala turani ang an lalero athei ram chuan salahon ka du e ati cher mai chal hlira chuan aril ru te chuan ibasangam ngota iche sual khopang le khwal kai mewa pasal tha poi ral ta tri khai ai thura i ma chon huna chuan idu a in ilo palien hau lowang ati ril ru newa kalan siam le ta luyan dai pheya a malama mi ten le lam kam an thlen chuan an ma mi panga an lo ding thap mai a ma sabera kal chalbura chuan vin zet hian tu te nge in ni lo kiang ro u ka chhoni na hem palang cheu ati khura an zinga phan chang ber chuan rum zatamel letin alula ki chak em thinglam pasal tha ai thura kani ati chang ra ta chalbura chu meng phok leka nang himo ai thuran ti chu ni cha khonge ka chem laka himdam ram lo tum ta che tin ai thura chu sa tumin aron pan nga la ai thura asa phak ma chuan ai thura ma atak ai niar ron tla chepin
khual kai pasal tha thati ha ngai love in lalfa pasang beralu latu ai ne ra chu keima hi kani angam fa chuan kalulak chu hantum chin ula ati vele ta cher mai chalbura po ading data chutia ama arol thar loading am chu makati in athin rim zual sawa nawa nang himo ai ne ra chu ka chem hian rol thar le pasal tha athlir thiam lovania ka ma ading chu manilu zuaran ni ti ina in vau punga ai thura chuan taite he chu ka chan puala ni lo om son la tuklo pasal tha hi alu ka hanla lokange tin chalbura chu tham lo mel zet hian atong khum ve saka chalbura thin tirim to katling kher mai a tha lom tulunge kalak masak zo don cheu in thlang fel vat ro le ativin tuara ai nira chuan kalula khantum masala mole i theyani chuan ka u ai thura hi i bei chawang alo ti vele ma se ai thura chuan taite lo in rol to su he chu pasal tha te buina ni lo hnung tol ro ati ram ta mak mai ai nira po chuan a u ai thura thu chu a hnial ngam ta bik lova ai nira atol son hu chuan chalbura chuan rang le na em mai hian aron sat ngal soka ai thura chu alo person zawa aron sat non le ngal fura ai thura chuan a chemalo in dang tlewin chalbura om zona chuan a violet ve ngal zuwa ya chalbura po hnung lama akat ve dora nui vur vurin kan thinglam pasal tha chu i bei tlak don hle mai thei top chua bei pui tur hi kalam ngai lo vasin han tang deu te le ti ina deu so lui ngata ai thura po chuan chalbura chu akhir hle ti a thiam ve ngal thova thiam na le tharuma hne chi ani don lo ti po a thiam ngal mai renga ai thura chuan ranglu tuka achem vain chalbura chu anor ve ta chalbura pon rang zeta ai thura chem lo khak perin a him thei zela chalbura chu lui kuang thlenga tol ta rok mai khao keima tuklo lal thang chi na pasal tha chalbura kaninga ye ti in ai thura chu aron nor let vele ta ai thura chu na lua om lovin rang zet hian asat ngal sok soka ai thura po chuan rang zeta lo in dangin a hnung tol ve hun mai mautlu khat thel an hnung tol nu chuan ranglu tuka kun zavin chalbura ke a chuan atlo ngal zau boka chalbura chu apai khuta ai thura chuan chu hun ram chang chu in a han sat vele ta soka chalbura chu zuang zokin ai thura chem laka chuan a him le ta ma se ai thura chuan thatha lova nor chun zom zelin arem lai a chuan a sat soka chalbura tran phet lak lo chu atol huna lui kuang thleng rakatolin khup chen vel tuya chuan an in beile ta thial mai thinglam pasal tha tele tuklo wal rual te chu om huna an lo tangna sakher mai chal hlira ro athin lungin thinglam tran jong ma se a chung le kwa te om na tuklo kho thurual pui zo khuwa ami animiu sia aril ruput dan anga ache chuak ve theilo chu hre omati in thinglam pasal tha te mai akhap lo kher mai tui chim china tangin hlam khat vel khup chen vela thu ka chuan thinglam pasal tha ai thura le tuklo kho pasal tha chalbura te chu an in sat soka tran phet lak lo chalbura chu achana chelam hret zela ma se ai thura chem laka chuan in veng thei zelin a khoilet ve man meu lo ani bere chu ta le an nai bera ding tuklo tlangwal pakhat chu zuang vakin ai thura hnung zanga tak chuan avasat ngal soka ai thura chuan a hnung lama tlangwal lo zuang chu tuiperri a hreman ma se a in sa sengkim man talo a hnung zanga chuan kut chang chen vel zeta thu kut pha pani beng vel zeta thuin tuklo tlangwal chuan aron sat ta thoi mai le thisana luang ngal ngua tuya chuan abok ngal thlora thinglam pasal tha kap zamate ai hnira te pali chu an tlan phei ngal zoka ma se tuklo wal som ni tha zet lui tui ron dai kai masa te chuan lo ma chonin an lo dang tatlat mai ai hnira le kap zama chuan tuklo wal rual te chu an sam ngal buana chal thianga ero upatlang ru ma chuan
abana chel betin chal thiang tuna hin tlan ho ta wang la khua thu han thlen vat la ke ni pali chuan kan lal le khua le tuite tan kan nun kan hla ne han tiang che tin pasal tha ai ranga khan tlangwal om zong zong khom se thing se muala khan tran in lo kho don nia khua an du ai chuan in tangral rai turaniang kal nga ro le ativin thaka chal thianga chuan lalu pa meu chu iza om hle mai ma se thian te thina ko tlanga da ka kal san theilawang nang ma han kal jok ro ti in tuk lo wal lo nai ber chu asat lungal topa ma se upatlang ru ma chuan abana phi sokin chal thiang tlom ngai na hunan ni love ke zong ka upatoa man mo in ka kal thei don lo nang tlangwal chak tha man mo in tlan hal wang ro thinglam kho him na chu ikuta ain ngate i thlen mar le kan nu naw te an him ting ani mai ati zo chuan tuklo wal rual te lama chuan atlan phei ve ngal zoka chal thianga po chuan thil om dan thre thiamin kholam pan chuan atlan ta ngal puata ai niara le kap zama in kar nung dewa chuan upa tlang ru ma chuan tran kho in ai niara le kap zama te nung vengin ralan khoi fu la che thei si te chu alo sat ve soka kap zama chuan a chem sei a man thiam sei zum siam zen zet pani chu om zanei farhan hian alek kual zewa atuana rang boka tuklo wal te chu an tunga phunga ai nera pon a chem siam zet chu avai vung fura karlova tuklo wal rual somni rual zet chu an tluta vek mai midang lui kuanga la om wal rual te chuan ai nera te pathum chu karon rep tum hian silai nan lotin thapa ai nera chu ameng thi brama mi pafa mi benga min om to na nge a han ti tuara chu vele tuklo pasal tha chalbura chuan nawa khatia in hampur lo khan i u hiron boy som vat tamai che naute u engtin ma lo ti su nungdama la om hian phu vi ve hetiang renga huisen le in sual thiam hi kala ngai lo tin ai thura thisen hlau na sada wanga engma hrelo tuya tluhlum mai to tur chu alo pom reng maya ai niara te chu an tlan thlawata ai thura chu ku in akowa asoi noka ma se chang tu re ngom to lo adang la pa avot vek bok ai niara chu amit tuya far fapa ai thura aku chu upatlang ruma aku atira zoi muang ading chuakin muang ban char hian tunge mi in ring lo le pasal tha te in belai kut lo thlak tok le ka huisen kha ati khar tamai abu na ya ding ai thura sa tu tlangwal chuan khur lak hian alo en ngota ai nera chuan amita en kalin ilu kalak lo na chan tur soiro ati vin tuara ai nera vin rualin tlangwal chuan azuna che thota akhur loka amit tuya parol kuanga ai nera chu khap lo le khian a en renga chuti lai chuan a ngonga chuan chalburat semin aron sat ta si mai hetiang mi doizep mi in rin lo laya khoya pasal thate chet khaltum hian dam ve renga phulove ati tuna kap zama chuan ai thura chu athlek wanga athiam ang to kina en kual zunga zoite hian ala thilove ati thop sata tuklo pasal tha chalbura bok chuan in pasal tha ai thura zara ka zangai na kalanti range tuna hin kal ngal wang ula tuibur muam da vel oma chau kan ron cha chuakang tuibur muam da hun om vel hunin neye atileta ai niara chuan in bei puya chau hi a han tuma ma se kap zama chuan lo chel vatin ai niara beng bula chuan i u hela chathlalowe man mo in kal pui vatila engtine moti dan aum thei mayang tuang ti cha lui lo mayang ati a ai niara po chuan a u ai thura chu adam thatle angaya ni ti ria in alo buve nguta ai niara chuan ai thura chu apunola upatlang ruman ma ruain pasal tha kap zaman nunga dol thunga tuklo pasal tha chalbura chuan man mong chau tuibur muam dawam vela kan ron zui don chewani zangai na kalantir to lawang ti ina awlung lunga chol lo tuibur muam da om vel antlan nu chuan
ai nira po aha in a tholoi loya kap zama chuan khonge kalau chokang che tin puak chok hi atuma ai nira chuan nilove naute om renglaya pasal tha lo chet ve angai love ti aphal lovin apole tanola thuyan kalle ma chuan tuklo wal rual te thom an hre phata upatlang ru ma chuan heti ani ngat chuan tuma kandam chuak hau lawang le ti teu kongtrum hi I pen san teng u atia kongtrum atang chuan peng thla in tuklo wal rual te chu kalbo san hra man tum ta an pen thlak na zona tak chuan pasal tha chalbura chu ading wang wanga naute u kan mi te hian kongtrum an pen san tlat mai helama hian an kalani an hnu khat chui ula le ngalang ule ti in ama chuan ma ruai na kal ngal zara reivak lova chuan kap zama chuan tuklo wal rual te thom chu a hre thei ta kan tuklo wal te chuan kan hnuan ron chui zel tlan mai ati chuaka upatlang ru ma chuan liam puitur kan ni si min phak thuai don ani hi ma se thile ruam khata damle tlang khata oniang alo ti ve boka ai hniara chu a u ai thura pachunga kal ani boka a thlana dir zoya a thohok hoka kap zama chuan khonge ai hniar tlomai chuan na hun poni to lo hi kalo chokang che nakina mi chok le mai don ania ti in ai thura chu pu ka chu vele ta upatlang ru ma po chuan ni ai hniar kap zama kha puak tir ve to chaw no kai puak bik ten kan kal chak theyang athu rima ai thura hi kan unau pa athima var asura sa thulawa sale ral kan beipui engkima kan sul sutu ani nang ain kan ngai na lo chuang bi khau lovania alo ti ve dap boka ai nera po chuan tran kho lovin ain chok tir ve ta tuklo wal rual te chuan an ron hnai ta kher mai ai nera chuan ti hian kongtrum lam panin kalta ula kan nu hi thup kalo tu manga mundanga hruai pen kalo tu mange thingsemual chuan hnuailama khan ron kual lu pui ka tu manga thingsemuala pasal tha ai hranga te chuan chan khan lo siam se a tha ange ti in arua man na chu asoi chuaka upatlang ru ma chuan a tha viu mai hruai peng tu kan om lo chuan kan vai hian kan thi pha nge yang ma se han phim khur hle ang cheo ti in ai hniara chu an kal san ta ai hniara chuan an hnu chu na thela vur vekin tlanglama langsar taka hnu chi in akal le ta ngala abei seile du thu sam ange in tuklo wal rual te chuan ama hnu zok chu an ron chui zui tange ya a thut na thingzar tang chuan nui sukin han in fiam tak te ang miang ati sapa abula hrui zama chuan uin a then phei ngala tuklo wal rual ten fing thum vel zet an zui hnu chuan hnu an hlo tatlat mai an mani hnu bak eng hnu ma mu tur om lovin na thel ro atling tun haringota pasal tha chalbura chu khothlerin a hoi vela nauteu kan thing lam ho khan min bumani kan om na hi tlang bul thu ta ni tlat mai enge morua man na an ne nge yang phim khurang uo ati man chawa mau fe ron thlok chuak zuwa ya tlangwal pakhat oma aron chhun tlang zok mai chumi zo chuan a in dot zelin mau fe pali aron thlok le tuklo wal pali an tluk bele ta mau fe lo thlona chaklam chu kokin chalbura chuan nauteu khilama khian lai I bong u khai ati tuara chaklam pan chuan an tlan chhota huma mau fe lo thlo chuan a mun om an thlen chuan engma hmu tur om lovin nimbuk le thingbul bak engma alo om lo chutia an ding chi chu ain dot zatin mau fe panga bok alo thlok le ta fur mai le tuklo wal panga an tlule ngal thlora chalbura chuan thinglam mi doi zep ho aru karala mi beilo khan miron beita cheu ativin tuara a auzo chia asir lamaron vungle hler hi a rengala rang zetin a person ngal zok boka abulading tlangwal oma tak chuan mau fe ron burle ta vo mai tlangwal atluk rual chuan midang po an thluvele ta topa
tlangwal pangalai an tlule ta chalbura chuan naute u hetingot chuan a thadon love kan thinglam wal te hian kan muringot po an hlau ani ber himo ti te u chowatila thinglam lungdo han po photi tum te ang u atita a kong tum po chow masak phot tumin an chow le ta a chunjam le zel tur